cái này Shillong local Naupang Sunday School Department na LEMCHAN kan lo entir tur chu TLAI nge ti thu pui mangin ani anga he LEMCHAN a hian Sunday School Pawimawhna chung ko pahnia atangin kan lo lan tir don ani lan khatna khu mate chung kwa an lo langa khu ma chuan chanchin bui a chiar me a pisa kung ero chuan a smartphone alo tuipui le maya chuti me lai chuan an fanu vele po chuan a smartphone alo tulpui le bok ani cái đồ thế nào lấy bà lệ anh nghe lệ ta nụ tiếng bùi xì cô nghĩ làm chiếm xin lâu tệ bà nang hít chú ít purana réo chín smartphone tết chú royal ball na nia lom tụ lại khó về lại chuan à rèn rèn với ni pathian ni nia phone lâu tùy bùi chiếm su chẳng chung mấy Sunday school tết po vocal về tôi là trang với chú cả đoàn nín na gần cả la Sunday lệ dễ là school cả tết chú izia lâu em ấy chột ni om zia chú rest khai à nu berin chú tí tí tất mấy lệ nu berin kan ti chuan ole ti mấy tur chú tia ngày poi mo chuan chung ko ai in vakal la ti nia na hat thak te chung ko ai oin vanang pa kai san teng chunga ni mai ít se zot areng renga ol hun ni ve a ti tur ka ne ni ro se nu ber po kan ngam to lo chu ni mai sia ani ka lo nei kher kher hi chu ka she phavek ania eng ma ka soi lo reng re nu cái po test assignment cái này à cái không lắm mẹ ơ khom te sue izir lai kha chatakin ti la poi mo ber lan ni na van lo mate chung kwa an lo langa van lo ma chuan bible alo chiar me ka no berin Sunday school jilai bu alo en lo boka nui kumin kan zir lai cho kan lok pui chan ta hle mai hai he tiang ale khu chatak tak mai minol pui shi thiam thei tura ron chop so sak hi chu alo mom chin ngot mai à anh ấy khóc xin Sunday school hi zong acha ni ti mai lo chu soi fia ngai na vak po ka she lo kho ve lam zir na ai ma in apoi mo zok dai mai si a boya voin lamin zir lai tur enge le apa voin chu isa pathiana chungchang kan zirang mun devin in zir lai khangai thala in khom bana ka zol le don cheni o skula in zir lai bel tukin Sunday skula in zir lai po hi bel em turania khovel kanom chung mai baka waram mi sho thleng tu tur ani ti ishe dreng ka dunia ole de reng mai apa tun lai phei chu pathian ni na chungchang kan zira kal hok pui khop asin o ka wang reng zelani Sunday school night manani don khamo alok thak ve win ka ring ani yes taka drama pa om don lom ani mo chu ani chuan awa hlok thlak don em Sunday school Pawimawhna hi ko san mi puite hian kan siat pha deuh theinan thil tangkai tak ani nge ka be se ani anh nghe yang pathian thu a thona kan zir theina mun ania katimaya present lo hi ka hlau chin te nia o Sunday school night po chu mai chi ani don hau lo mai Sunday school mai baga kausan in khom service tel tamte kausan mi puizinga tel tamte hi kausan member kan ni chuan kan ti tur ani bokalom kan tharau tan chanlen turin cho tha kan lakna ber ani a felapo a thei chena in khom ve zel se a tha ka ti ani ni e chung kwa in lalpa biak in pan thei tu ka hlu om hlei ne hey dar kwa lo ri don der mai in khom na manga ngu miang Sunday school in khom kan tlai pal lawange
lan thum na kum som avei nuwa chuan khu mate chung kwa an lo lang le a khu mate nu pa chu an fanu awangin an lungai le maya tu mo nge ni ta ang hetiang em me kan fanu velian chho ta mai hi chu avan poi tak em lo do kha inom mo pastor nang ini mo lo lek thuro khai hay cậu thần chung của căn trọ cua lẹ cái tia in vác kiếm lâu về khối à nghe về li mà pastor ani hi zong kan mut mo nar mo ani ta ber mai ani hi khai chú tiang lâu ni mo avan zia lâu về hello tụi nghe ni buku mà ni em ni anh em ta hospital a train ani a hey in fanu ni mela tun mai khat car in an accident a aruli mi pakhat atel ve boka aranglam ni local ngal watanga yani ani theilo boite kaduat marvel te inga tinge hetiam in kal san tang mai kapu ala thilei nem ni khusaloi no ma aziam chho mai rin ani in lo ngai ven wat donia chu ti zong mo avati zile si ve thi ta mai mo ka tia lom ole chu ti ni chon kan local don nia kan lom lu tu ke enge ni ta pa a veli accident to ka hospital om me ka ni train lên này lo ni ngot mấy taka Sunday school a hian Naupang te ta rangan kai thathian pathian thu thatak tak zirtir thin an ni a kan ko than kalphung le bible zirtir na thu poimo tak tak kan zir fawnia apoi ngot mai azir lai ringot kalo ngai poimo sakchina atharau nun reng kan ngai to phalo zirna chuana ti cha in hlotlin na te hmuin na chatak po hmu ngei mai ma se kaushan dang chu soilo sa khodang mi a uma zu le sa an tlana tuna phei chuan anu le pa ni hi kan zakzo ka sin bible in Naupang chu akal no om ko nga chun zirtiru lo puitlin hun poina thla lawanga tiang khan nia anril ru kan thun huya kan da theilai atang hian pathian thu mangin kan en kol seilen hi ngai thina ni chu chuan an lo puitlin hun thleng poin thil thalo lama kal tum thin ma sela kongil kom hu tu ni le fo thina ni pastor so van lo mata chung ko so an don tlam mai an fa pala ko sona mi tangkai em ania ei zon na lan ho tling view mai boga pathian an trina le Sunday school an ngai poimo thiam na khan tun huna hian hlimna le thlamona pe ni nge yang ni isai chu dik view mai te tanga pathian thun zirta le puitling thleng poina pathian thu kan zir thin na te khovel dam chunga ta na rin na konga min ti chak tu le nan kong dika min ruai tu ani mai pialama wa min ruai thleng tu tur ani lo are ringin enga tia kan chung vak vai film ang mai kan fanu thi le dam kara oma heta enge kan lo lein chir kwa reng iwa tlan thoi tengu ani te take ho I kal tengu pastor nang polo phei venga te ole te reng mai kal ngalila ni mai lo
lan lina hospital a hian valley alo zon luta chuti mek lai chuan kan taksa kan mel lan moina turle risel nan dam doite le ei tur tha tin reng a in kan in soi fo thina kan ni tin nuna ma son zel tumin khovelin tlan siak na fila rual polo lovin thaito chuin kan tlan supa chuti lai ro chuan kan duata kan boi pui fo thin kan taksa ro mit khapkar lawa boral le che thu thai ani thung loi si khovel dam chu ni te chu are si lo kan tharau tan zalen na le chandam na fam kim kan chan theina tur ero chuan kan thasen avatlem cm ro puina rama limle lom taka lalpa kinga kan len ve theina turin kan tharau tan in soi na tha pathian ngai sak na konga ma son zel turin tran la so ila ka fa khoya nge awam enge adin mun lalpa mi hriat ani em ti in zot non fo ila lalpan huntra min pekhi imang thia mangu voina Sunday school hi naktu ka kauran tur ani sia itlaya nge kan lem chante lalpan kan za atan malmin som sakrose lalpan ro puina chang se